tun ruma chuan thon thu mak le hlo chi hran hran kan ngai thladon ani a ziak tu hi uya chung thu a top thlengin min lo ngai thlak sakla khovel dang ani thei mai angem kumruk kalta mi kha ani a o thler lian le thom beng cheng tak tak kar atanga katlan chuan nu chuan kan pi le pu te hun lai ang maya re le boruak nuam le thiang tak panin ka motor chuan ka in khal chuaka kong re rui a sira nim trau kha avek na chuan mani chuan katlana khuat lai to hlea khothim mange ka tumram thlen man ka du wangin konga thaboga ka speed po chu a niam lo hle ma se koi khat katlan chuak le chia ti chuan thilmak ta ka thleng ta ani ka ma kong lo oma chuan chhuma ron sing khat veka minute thum borvel chu kong mu hlei thei lo chuan ka hantlan lui sham shama ma se tlana ti har tak em awang chuan ka ding ta topa chhum singa re nu chuan ka malo ka kong chu arun danglam ta deya ram ngopil ril tak motor tlan sen sen lo na kong ang mai ani black to pani to mi alwa leikong motor len na chang chang hi alo oma makati hlea chhum singa ka tlan lui wang khan kong danga ka peng palaniang a kati a tlan chhuat tum lem lo chuan ka hoi kual vela ka hoi kual vel chuan ka malok kong sira chuan thlam hlui to tak maule dap manga sak a chung di hi ka va mu hlola abula chuan mei chenau pang thomno bal le porde fap lo in bel hi ka mutel boka a mel le a thomno in bel ka mu chuan ka khongai hle a ngoi reng chuan ka en renga ma se amit meng chu nau pang dang te mit meng nen chuan a in ang lo hle makati hle a ka omna hun le ka thil mu mek hi thil pa ngai lo ani ti hriat na mak deuin kaneya chulai mun chu re daka kalung phuri le ka thori chau chu hriat tura omani motora tang chuan ka chuka mei chenau pang lo din na chu ka va pan pheya abul ka thlen ma chuan min lo mel kara ka va thleng pheita mami ka omna mun hi khoi lai nge a ti in ka sota mei chenau pang chuan amit meng bial kal mei chuan min la mel kara min hlau mela pulova ma se a mela khan makti na alang thung apu ilo kalna hmuna khan let le wadro heta hi chuani omve theilo aron ti tarewa thok le khata kalu chu ron hai thuta kading ngil hlei thei to lo chu ka thing thrin hoka kamit ka han ching riai riaya kamen le chuan mak deuh main a hma ka din na kong pui pa nga ya khan ka motor chunga nge chuan ka lo thule wang to a kalu chu na ngut ngut mai ni chin loka ka thil ton kha ka ngai tu le ta kha mun kha khoi mun nge ni ta ang khovel dang ani thei mai angem ka thian pa ni na kan thil ton kan tlang wal lai kum sang ni anga dei to kha ani a keima le ka thian pa chuan kan pa ni sewin tu ma lat lo po em lo khuai kam nar lui ram antia chuan ram fak turin kan kala he kan kal na ram hi mak in lo ti mai theya mana pi le pu te lo soidan thin ani a ma se tu na chuan aram hi an thlak to ani kan thian dun hian ram wa hinuam kan ti song takani a hemi trum hian kan thok rip hlea kan pahni chuan san tam riak bu fai te kan kenga thil dang dang po kan keng chawa kan kal lai lo mutu te chuan nang ni thian dun chu khoi angin pem do na in va bor le lu ve ti in min fiam hial ani silai po kan keng fe ve a ni le ngaram ngo pik tak ni sung po ron en pheu na huna kan kal nu chuan tlai lam dar nga bor vela kan tumram chu kan thleng ve ta rama mishing plo po faklo ani wange san nu sang alo chiar dep dup hloma kan han in kata kan sol ha dam le te nu chuan thingza ro nuai lungpui phen deuh sia chuan ri abu kan suala ka thian pa chuan kan thlang lok alui tia chuan tu e su choya kei chuan ri abuk thing kalo fom thung upat to hnulama hansia do hi ka pe lawa kai toi to mayang zing lamdar khat vel ani mai thei ka har hlol maya kan ri abuk bula mei kan chem chu alo rem duak to a kabulamu ka thian pa chu anar bor bora tu ma tlo po vak lo le ram ngopil ril tak ani wang chuan enge moni tak chu kan kalma tang to in kan ton karing sa shim shima rin angein kan buk pon deuh loka chuan mi pahnih in bet hom ka hritatlat maya
amak ka ti chu an tong kha mi so tong ani lawa tong hriat ngai mi alo ni mai hian ka hria enge an soipo ka hret chuang lawa achang le aru ka in hril ru ang deuh hian an ron phun le sep sepa launa em ka nei mi lova ka tho chuaka thing chang pathum vel la in me chu ka han chem al le thuaya ka chhuwa khan mi pahni in be thom kha are maka me al nu po chuan kan ria buk bul vela chuan engma han mu tur em po a lo kan na chu the me an soi ang main are ani meibula chuan rei fe ka han thua thom ka ngai chan le wang nu po a eng thoma hriat tur a tak silawa chuan me chu chom thale in buka chuan lutin kamule ta ani atuk zinga chuan kan buk pia deuh hleka chuan ka thian ba chuan mu anei tatlat mai kamutui lai chumin ron soi nuk noka thian ba thote ka thil mu so amak lutuk ron en vete arun ti a phak deuh chualin ka tho chuaka ka thian ba thil mu mak chu ka va en ve a amaka ti ve khop mai mishing hniak pakhat lek hi alo ni a ma se alian lutuk khatiang khopa lian mishing hniak kha voi khat po kala mulawa anom theidon amoni ti mai tur ani atimak sual tur nge atirap turin kan ti sok don ake sung tang chu pangani lovin pariat lai lo ni a ka thian pa chu arun kal ve a arun do isep tlat thiana kan hole me don mi kan kalma angkha kani to lo ka hlau thar riau mai heram dan te a boruak mai ba ka kan thil mu te hian ka thawa min mantlat mai ati a ka sual nge ni han tong thamon po tum em lo chuan i hlawa ni mo lo tur hlei em rammi an ni hi lau su eng tin ma min ti lovang ram wak si sa pakhat bo kap lawa han hole ringot chuwa aza thlak tlangwal ve si min tinga aza thlak viawang laure re su ka ti a kan chak lam kan hoi chho chuan nim bukara pilsuk hi ka han human vuaya min en reng tu angklatin ka sherenga thok le khata kan thlanglok nimpik deuh kara tang hian thingbung hi arun thlok chhaunol maya ka thian pan hunga chuan arun deng thum dupa ka thian pa phuna sel tukle laulu tuk chu in ring man to lo chuan re bu kan sualna chaka atlanta phut maya ring takin ka thian pa chu a ming chuan ka han au faka arun hoile du mi lawa chak tak chuan thinglian tak tak din khup na chuan tlan selin a bau pil ta dei maya kalu chu ka dom funga ka hriat tham tok lek chuan o tinge i han tlan chiam mai le i bulai thian ba ko reng hi ka ti a ka ipte puile ka silai che chu la in ka thian ba chu ka sui fe ta a rei fe ka zon nu po chuan ka thian ba chu mu tur a mi lawa a nu ka chui zela khoya nge mo a han kalte reng ni chhun wang lai vela chuan tui luang ri her hi ka hria a chumi lampan chuan ka kal thuaya lungpui lian tak phena chuan lui lian tak chu ka mu a ka do chui khol khola lungpui lian tak phena chuan lui lian lutuk lo hi ka mu a vapan nain lui tui chu ka do chui khol khola ka ha zual pui are nu chuan ka thian pa chu zon chhun zom ka tum le a chutia lunga tanga ka thau chuak che chu ka ma zon lungpui lian tak chunga ka thian pa chu ka wa mu thuta ka phuzok mai phutlo na chi ani lo ka thian pa chuan mau mor zum tak mai hi alo kengwa a thinrim takin min ron mela amit chu a sen ruma ka thian pa chu lungpui chunga tang chuan aron chuang thla a aw ruai chungin ka malama chuan aron tlan pheya a mau mor zum takken chuan min ron vi atum tamai lungpui chunga ve thau kani wang chuan ngoilama tangin min ron vi chhawa tuma kalau in her dora ron lon ve tumin a in siam rem lai tak chuan ka phei khok mor chang thavet vot tak chuan ka thian pa khabe tak chuan ka tlo sia ka thian pa chu dak orin a hnung zong chuan atlu thum dupa aka tang chuan thi sen ron chuakin ni kho shelawin a sui ta ani o ka hrethiam ta ka thian pa ri lu ru hi mu theilawin ati buai ani thinrim na chuan min ron tuam mupa
ka sia lai thleng po hian khami tuma ka thin rim dan ang khan kala thin rim tun thei nia mule ka thian pa po chu buai pui zui ta lo chuan ka chem hriam tak chu ka ipte pui atang chuan ka phor chuaka tunge min ron ti buai cheu ron in lar ta cheu in vadoi se vea hetia mu thei si lawa tanga min ron ti buai chia hi mi in thiama kabula hian ron ding ula in ma chhon hlomang u miang in ngam lo chuan min ron ti buai le teu heram hi ka sa dar vekang ka ti a kabul vela hnim sang tak tak te chu ka fik tu mok moka ka au tuar tuara boruak te po chu ka vai chiam chiam bok minute nga vel chu tenga ka ti nu chuan ka du tok ta a thli chu na lo te in arun thoa ka thian ban chu ka boi pui zui vata arun har chuan ameng phok deuh hruwa ila dammo ti pa chuan min ron kwa deuh chung chunga kai chuan a chunga thil thleng chu ka lo zota ti hian a soita a khatia thingbung manga min ron vom tu an oma wang khan ka phuna salutuk chu in ring man lo khan ka tlan thuta mak takani ka bengbula hian meiche otliang nal se thian cholawin tlan seloro ati a soyang chuan kai po chu ka tlan sela karil ru kha athunun ni bering ka hria helai luite kan thlen nu hian kha meichia buk khan ka bengbula huai sualin I thian pa aman sak chea I thian pa ang chen pakhat chu ain siama chu chuan arun zong mek che I mu hun huna I lo vi nge nge anga yang ani lo chuan I thian pa chu dam chungin huai sual taklaka atang ring don ani ati a kalau chang ta che a revak lo nuwa iron thlenga lungpui lian tak chunga khan iron thuwa kamau ken khan ron kho tlang jok che katuma ma se kariluru chu thunun tu an omti ka sheringa ma se ka hne hlei thei tlat lo ti chuan ka beng bul loka chuan imuang lutuk ti fat ro aron ti le a ti chuan ka biruk na phuna tang chuan karon chuak ta ani abak chu I hriat vek kha kariluru min thunun saktu an oma wanga khatia ron che tamai kha kani ka khabe iron tlo na lai ero hi chu alana viau mai aron ti a amak po kalau ti hle heram hi omreng na chi anin ka hrilawa atlai chiat ma tak tak chuan khuai kam nar lui ram chu chua san kan tuma kan ria buka kan thil ken ho chu kan wala thuai thuaya kan ho zuita ani tuna chuan ka thian pa ne na kan ramwa na makle ra phlak taka khan kong pui zau tak om to in motor kong ani to a tun thleng hian khamiram chen chil tu te kha an la om in ringem ram huai no pang ani thei mayangem kum somnga kalta a mizoram thingtlang kho pakhata thil thleng ani a chu khuwa chuan mi panau pang kum sari vel hi abaural ta thut maya abaural ni lala chuan muanga chol turin an vuiliam ta ani abaural atanga kar khatna chana chuan chu khuat langwal rual thanem takte chu an khokona chuan tual mei chemin an kilbial tupa zana tlai to hlea thla a eng rui bok chung tlangwal rualte an ti tuilai tak chuan ko chualama tang chuan kar masa a an vuiliam tak no pangkha mel hlim deuin an omna lampan chuan aron tlan phei dor maya tlangwal hawin chu no pang an va mu chu an phu chiang hlom hlea ma se an zinga pakhat chuan kha mingani kha arun dam le nianga ti in awa au talau maya tlangwal dangte chu loading khom tuawin an tri duya no pang chu alo nai sela an bula lo thlen chuan ading chota tlangwal ho chu nel om deuh hian aron nui sen hloma ma se thil mak tak maya oma chu no pang chuan ake in layarap mia lawa leichung hreda chuan akang ani tlangwal pakhatin vanaya tum chuan voile khata chu no pang chu abau thuta kot chua lampan chuan no pang lim takanui ri hok hi an hreta a thalak hlui le tun hun tlangwal din hluwa hi thalak thiam takani a kho pakhata hian anu zin hruai turin akala anu zin na khuwa hi din hluwa nu le pa anin nei ma a din hluwa nu te kho hlui ani a din hluan khuwa thlen ma hret chuan kong thlanga
nimin an lo bo kha vek to dapin hlui deuh lian tak mai le tlulek lek to hi a hmu a chulai hmun chu are rui bok chu dapin chunga chuan lu achak natlat maya a motor chu hung remin motor atang chuan a chuka a chem de pai chu la in chu dapin lo bo tu nim then khatte chu a han sam thuaka a zual puya sam nu chuan chu dapin hlui le lian thazet lulek lek to chunga chuan alut ta ani a chunga chuan mai momin ril tam tak alo sam vela chu dapin chuan rim mak tak anei bok din hluat chu a han hoi kwal vela kut pha chen vela lo kwa dap bangbula chuan thalak hi aba hmu a ami talak deuh riaw wang chuan thalak chu va en chian atuma akal zong chuan omna dapin chu arun in soi dewa film khur tak chuan akala thalak omna chu wathleng phein ala thuaya film khur taka kalin pona chuan a chuak suita a motor bula chuan ngoi rengin adinga akuta aken thalak chu a han ena ram hnuai thing lian pui din khup na hmuna meiche pakhat thom no moi tak in bel hi a hmu a en mei chuan thalak pa ngai tak ani ma se makti deuh aneya din hluat chuan thalaka meichhia chu a hmu to hnu a anga ti riawa ma se khoi ange ti a hre chuak thei tlat lo thalak chu a kekor iptea chuan ak tha a motora chuan lutin kho chunga a in khat luta ani anu thlenna in kot api te in kot a thlen chuan a kekor iptea a thalak bok kha a han phor chuak le a chu thalaka chuan hmu bel anei le ta thalak nunga chuan ming pakhat le ni le thla pen tui dumin chiang em in aloin siaka ani le thla loin siak chu vo in ni som pahni le thlali ngei aloni ming loin siak chu a han chiar le a makdewin anu ming lal ming hlui aloni tlat mai a makti lutuk chuan chu thalak char chu a ena a hnung le ma en kual seka aril ruwa chuan zo na pahni a oma anu hi tu in emo voin hian thla lo lak sakanga chu khada pin hlui taka khan alo da emni ma se thalaka anu mel chu tu na a mel ang hi ani lawa nula mel thata kani chu po ni se tunge khada pina khan alo da ta ni ang nge ni a me chedang anu mel ang tak hi a ve anga khada pina khan alu ma hretin an lut ve anga thalak hi an thei ngil ani mai thei ma se thil pakhat anu nen chuan an mel loin ang ta po ni se an hmingero a in ang tel thei do nem ni a zo na chu anu chawin a chang thei ti a hria a thalak chu a kekor iptea bok chuan ak thale wata a motora tang chuan rang takin a chuaka in chunga chuan alut wata anu chu thutlenga a thian hluite nen an lo thua anu lat lai chan chin te lo soin an nui bok boka din hlua chuan kanu kalo thleng to o pona min lo zui lok te a thil poimo dewa oma ati a pihming hlui chuan eron thlenna ala rei lo ni mo enge ni aban poimo om em fe a mama alo ti a din hlua chuan engtin ma chang lo chuan pona a chuak zui daya pihming hlui chuan a thian te bula kan rei lovang min lo ngak ro u mama po hia mi lovin kom tui lai laia ti in anui hok hoka pona chuan a chuak zui ve ta a din hlua chu a motor bula chuan ngoi rengin alo dinga anu mu rual chuan kanu kholu ma chia da pin hlui le lian tak mai so tun main tu in nge a alo ti wata pihming hlui chuan makti deuh hian so in so chu ka pian ma kanin hlue ni so ma se ka pian hu khan mundanga in kan sale deilom ati a afa pabula chuan arun ding ve a din hlua chuan a kekor ipte tang chuan thalak kha arun phor chuak le a anu chu a han en tira anu makti lutuk chu alo meng phar on ona hei chu kanulat lai thalaka ni hi ma se engtin nge alo thei he che hi kane sin mama chu po mana in thar kan lu ma in bungro hlui kan hala bungro hlui kara khan kalo da tel pala akangral to asin ati a
din hlua le anu pihming hlui chuan makti deuhin thalak char chu an ena Aizol ko pui veng pakhata chuan tlangwal pakhat hi step thui deuh mai hi azo thameka step chan ve vel azo hnu chuan a hmalok step kil khata meche pakhat loading hi amutatlat mai a phusuka nula mel thatak samsei deuh mai chuan korwar tak hi alo ha a chu tlangwal chu alai dewa nula chu a ena nula hetai ngei ti a atlai tu em hi mani chawin hetiang hmuna an ngai lo ati a ma se chu nula chu angoi renga chan tum poin alang lo tlangwala chuan makati dewa nula I chuan akut sung chal chuan step ngailam chu azuk ko ka nula I chuan ako na lam chu a hoi thlanga la tlangwala chuan nula I che dan chu makti in awa nai dewa chuta le nula I chu zoi muangin aron hoi pheya tlangwala chuan nula I mela mu che chu a hlau kher mai nula I mai chu aron dang bel maya amit chu avar vek bok thinrim takina kul zung chal chuan tlangwala chu aron ko ka tlangwala chu mang ang tak le hlau tak chungin stepa chuan atlan chhole hlok hloka a tholoi loi mai hlau chungin an hnung lam chu azuk hoi thlale a stepa nula loading kha alo bo maka tunge kha nula kha nita ang thlain min enereng trum khat chu zau kholama kapi te hian an khuwa sin turin min ron som hlo maya keila kabial nu ne na kan inkar thu a chiat lai taka ni a riluru ti thoven nan shrim sukusin sukatum ta a aizola train kapi te khuwa hi km sale ti borvel chawani a atu ka chuan ka bike nen chuan kapi te kholam panin ka in khal chuak ta a konga chhelu tuk lawa tlailu tuk silawa chuan kapi te khuwa chu ka thleng ta a kapi te in himi komthlang omani wangin stepa thui fe chuk angai le phoda min lo muak tu tur an om lo nen ka thom no nen chuan ka chuk na na a kapi ka ti hian ka pa nu ni lawin ka nu nu zok o anin chu ka thlenga kapi te chuan min lo lom thiam hle a min lom sual pui are hnu chuan ka in buala ka in bual zo meu chuan tlai chu ei alo hun der to chon chu kan eya ti chuan zan alo rea kapi te hian a hran pa mi khwal room an nei lo wangin kanute room a chuan kamu a kanute hi a hna wanga alo zin chuah lai takani a kamuthil ma hret chuan kapi hi aron luta mama zanai du chuan min lo kai tho don ni o ti in min ron nui saka makkalo ti hlea engwanga kapi chuan min ron kai tho ro ti ver ngot nge ani ang shil hairu angreng tak chuan kapi chu ka nui let ve saka kamut na kasuna wang chuan kamu hil thei mai lova games chu ka khel mai maya khuatlema alum deuh hleka wangin tukver chu ka wa hong ringwata parda chu tlem kapot phei dewa zanlai dar som pani chawel chuan kamut chu aron chuak veta tukver khar tuma ka thau chuan thilmak deuh mai ka wa mutatlat mai tukver pon dewa hian parda phen deuh sia hlim thladum tak mai hi alo dinga kapi te in hi leiring an sakani a kanute room tukvera tangpo hian room chunga alu thei ani tukver ka hong box sia trong moi lo ni lo sela an in pia in nai vai tak sia om mi pa ngai phachi lo chu ani tura ka ngaya ma se ka chiangam lo zoite chuan hello tungai ni a tinge hetai din ka ti a ngoi reng chuan ala ding renga min chan po atum lo ani mel kavapan naya makdewin eng ang thom hnonge a hak ti reng ka hretlat lo adin na lai chu lo thim po ni se room light kala ona wangin a en phadon lutuk ringot ka ngai chu a thalo trana kapi thu soi chu ka hret chhuwa ka zoka thoke khata ka hlau ta thut maya chu hlim thladum tak mel le a thuam mu the si lo chuan kalam chu parda phena tang chuan ron hoi renga kamul thi te chu ading ura ring tak chuan kapi room le lama mu mek te chu kawa awa aw chua po ahar hle mai chiang tak chuan kawa en na renga kapi ron thau thom ka hrial chuan ka hnung lam chu ka hoi phei zuaya ka hoi let le chuan parda phena hlim thla kha alo bo dei to a kapi chu ron lutin thil om sia min ron chota
kei chuan ka hril veka kapi chuan thumak deuh mai min hrila chu ero ron sia lan chi ani lova ti hian du tok mayang o atop ta ka channel RMP chung thui lo la subscribe lo chuan khongai takin lo subscribe sak ve ngei don nia